bung sari na silvera be na silver chu shatir na emo vauna emo soimya lawa akal liama wangin thing ina omte chuan swamhmang ho be na chu athling thwai don ti an hre chiang hle a swamhmang ho chuan an ron be dan tur chu ngun takin an ra man don ti po an hre chiang viawani swamhmang ho chu mi tha le mi swam lam ti thang to tak tak te an ni a an tam jok hle boka ma se an hrai tu ber kapten chuan hlau mel apumya lawa be le dan tur fel takin arwa mana silaya te chuan amu an thun khat veka ka thei mai turin an da a ngun nam po ban pha ka an da veka swamhmang ho lo be hun chu an ngak ta ani reitak an nga po angai donin alang lawa ma se thil nga nuam lo tak ani awangin minute khat po are wangwang kher mai Jim Hawkins chu anu a om anuam lo tak zeta a thin phu chu a sudup dupa captain chuan in lu na lai chu awenga Joyce le Hunter chuan thing in bang chaklam le thlang lama kwa a chuan in ring ringin silai an hol lora an zinga silai ka thiam zwal pahni Square le Abraham Gray chuan thing in marlam an thlir rana an silai chu marlama bangkwa a an hol lor boka marlam chu thing atam ber awangin captain chuan marlam atanga an lo be aringa arin dan che in thil alo thlengta kiltin atangin an ron kapa captain chu thing in lai taka chuan adinga khoilam atangi an ron ka na satber helama chuan voi ni ati a Joyce chuan helama chuan voi khat ati alo ti a Hunter chuan helama po voi khat tho alo ti boka marlam veng tu square chu alo tong chuak veta a helama chuan voi nga marlam atangin an local don ani chu marlam veng fim khurang u ti in captain chuan a shil ta hloma captain chuan a soi dik khop mai thing in chu an ron kap le ta zot zota marlam thingkar atang chuan thing in panin mi paruk an lo tlan chhuaka Square le Gray chuan an lo kap ngal zot zota swamhmang pahni chu an tlu a ma se an zinga pali chuan thing in chu an lo thleng man ta tho ani khwalbuk an lo thlen lai tak chuan pon lam atanga silai mulo thlok chuan doctor silai ken lai chu adeng perdora ngun nam aphoi zui ngala mitlak tlai lo ho local te u nundan moi ka hanzer tir te ang cheu ti in alo awa swamhmang ho chuan in chunga tlan lu pa in that vek ro an ti twara an zinga pakhat chuan Hunter chu tiangin avothu a pakhat chuan Joyce alu a aloka ve boka Square chuan pakhat akap thlu a captain chuan ngun namin pakhat avit fu a Gray po in ngun nam aphoya swamhmang pakhat chu avit fu ve boka swamhmang pali na chu a inhera atlan cheta a thing in chung atang te chu an in siam rem le ngal thuaya be na dang chang le turin an in ring le ngal thap ani swamhmang ho chuan be le chu an tum nge ya ma se thing in atanga silai mulo thlok chuak chu an tan a hlo om em awangin an ngam to lo mi panga an hlo to a an in hlo nem to lutuk ani tolkir rau kan zawa in let vek tur ti in silver chu ring takin a awa swamhmang ho chu an let ta a swamhmang ho be na chu a hlo chamta jimale a thian te chuan thing in an lalu a swamhmang ho ero chu mi panga thi in an tolkir ta ani Joyce Hunter Square chuan a chia hlo rin em pahnih te chu a han kova ma se an puta na hwai sen taka an be na an thi a chang tur an om to lo captain po a in hliama silai mu pahni in a fu a wangin mi hwai sen chu a chau mel hle a silai mu pakhat chu a dara atlang a pakhat chuan a ke a fu a chu ti chung chuan hlim takin alanui thei thowa thian te u min bei masak zok po in kan hne a avalom om em ti in phur takin aron tong chhuak ani doctor chuan captain hliam chu rang takin a en dik ngala a hliam na viau na chungin thi na khop em chu ani lo mel malam chuan mi panga an hlo le ta a mi pakwa a an tlathla ve to ti na ani jim atelama chuan mi pali Dr. Leaf C Square Cheloni captain le Gray an ladama Jim chu mi panau pang ani awangin an chiar tel lo thung Joyce le Hunter chu red road abula ngui ngiain an phuma chia hlorin om pathum te chu an thi hnuwa po an lamu ho ta tho ani chonulama chuan doctor chuan
square trelawney le captain smollett chu zel dan tur a soipuya Jim le Gray chu thing in tifai tur ti an ni a hnu rei lo te a chuan captain chu chuak turin a in siama silai apaya biscuit engemaw zat le silai mu apai boka chibai buk nana aban vai chungin Jim an ben gana amu na lampan khan a chuak ta ani khoilam nge apan do na ti in Gray chuan a zota Jim chuan ka hretia lova rindan ero chu ka nei ti in alo changa swamang engemaw zatin min hwal laia ma ni chawa thing hmuna wa chwa chu atna chikhat ani lo mo ti in Gray chu a phun sup supa Jim chuan thil pakhat chiang deuh a om swamang ho chu in toy thar tur le min be dan tur soi ho turin an ria buk a an let nge anga tuna hi chuan min hwal don lova swamang vak vel po an om arin om lo doctor khan chu a hria anga thil tangkai takti turin a chuak ani ka ring ka hria china thil tul lo atingai lova pafim khurber ani ti in a hril fia ben gana omna lampana doctor a chwa hnu chuan Jim chu a in ngai to ta neu newa swamang ho in an be laia a thian te tan a tangkai lo lutuk chu hreom ati a thian te tan a tangkai ve a du a ril ru anuam thei ngang lo a thian te pui ve dan tur angai to neu neu lai chuan ben gana thu soi angai to chuak zoka an ti dun tum khan ben gan chuan lungwar a oma tul thuta man atan lungwar hnuaya chuan longleng ka da ani chu long chu ka kut ngata ka tuk ani a sin ti in a hril ani ben gana thu soi chuan Jim a chu ti tur thatak harsa em tur si angai to chwa tira mi panau pang ani awangin ati tur ngai to chwa ti hlotlin chu thil a thlak tak ani dona ma se ti hlotlin nge adu tlat mai le anun na a hlo ani po in luviau tho a angaya midang ten a che dan an ngai sak lo lai chu a changta a square le Grayan bande sa captain an tom lai chuan Jim chuan silai a bande de a ipte a chuan biscuit a ka thing in atang chuan thom nei mia loin akal chuak ta ani chiante u mang tha u min lo tong chai pui don nia o ti in thinglam hoilet pa chuan a ril ru in a soi mol mola chuta malam a hoya tuipui lampan chuan chak takin atlanta a engemaw chen atlan hnu chuan tuipui kam hmu theina chin alo thlenga bengan a hril angin tuipui kama chuan akalta a darkar khat don lai akal hnu chuan lungto lot var lian tak tuipuya in kho chhuak hi a hmuta a chu thing hnuaya chuan longleng alo om ngeya Jim chu a lom em awangin heile ati chhuak hiala longleng thlun be na hrui chu man hmo takin a phela longleng chu tuipui zau lampan chuan anor kal ta riaya longlenga chuan alon luta thinga siam longkar na hmang chuan longleng chu hispaniala panin akar ta ngau ngawa hispaniala chu tuipui thuk china a om awangin inkar thui alangai hle hispaniala kalau kale pasal tharo pui Jim an alo pan mek che a thlamuang takin lo om ro ti in aril ru in a cham mol mola tuma hmulawa longa alu dan turwa man lok na mu malpo nei mi alawa longleng a chwa ringot mai chu mal a in ti em a akwa a har kher mai longleng chu a karzela rei ati to em awangin long chu a thleng to don lo emo ati hialani hemi hun lai hian khwa a thim tran to a hispaniala apan lai lo mutu an om a hlo om talo kalalpa du tak min chan pui ro he thil har sa tak hi ka ti hlotlin the nan hwai sen na min pe ang che ti in aril ru in atong trai mol mola longleng chu akar rei to awangin akut akham to hle a akar apiang chuan ma ason lo riawin a hre to ani a to pa chuan hispaniala bul chu alo thlengta swam mang tamber chu thliar ka ran oma thing ina a thiante beiturin an theina zong an sen angai awangin longa chuan mi pahnih pathum bak an inda in aring lo thimhlim ani awangin thla ala eng lova Jim chuan akal chwa chan ti hlo tling turin darkar chan ve vel hun anei ti asya rang taka chet adua ma se acherang lutuk theilo cabin pakhat tukver atanga eng lo chhuak mang chuan longchak ai hrui pakhat chu apan hnai ta a ithlengta a han ti sapa hrui pana a inkar lai chuan cabin tukver atanga olo chhuak chu a hre theya ma se longchak ai hrui thleng tur chuan a ril ru a sorbinga a thlen vele chemte a phoi chhuaka muang changin hrui chu a zai tanta ani
atira chuan zai po a zai khwar thei mang lova thei top cho in a zai zela a hrui chu tlem te in a chat ta chet cheta chadro chatta che ti chungin a zai zela a topa chuan hrui chu a chat kim ta long chu tuipuya chuan a che son ta twala a be se ang zela thil akal awangin a hlim hle ani long chu a pan hnaya hrui hmang chuan fiam khur takin long banga chuan a in pot chho ta chema long chhuata a han zuan lu rual che in lai puipu Israel Hands le mi pakhat lo in bemol mol hi a hmungala chu mi te pahnih chu an rui hle ni in alang helaya hian tunge ho tu ber ka shil ang che ingam phot chuan min han shil ta che kangam lutuk ma ka hlau mia lo che jiman a thlir reng lai chuan swam hmang pani te chu anin bo chila an in swal tamaya jim chu rang taka kun hniamin longbanga chuan awai thlale a tuipuya zan rei hun nga thazokin a hria a swam hmang pani te muthil hnu a lon chhoila chet a ol sam zo kang atiril ru ani wala muthu reng su ithil ti tora hian inun na a in ngata muthil hun ani lo ti in ama a in fui mola chu thu chu voi tam tak a in shil nana ma se a taksa a ha lutuk na chuan a tumru na te chu a ron lwa la na longleng te takte a chuan tui em in amuthu ta bor ani amu manga chuan swam hmang hovin thliar kara an lo shepa swam hmang ho chu silver ang vekin alo hmu a an chung zongin silai an lo keng vek bok amu manga vek chuan silver avaki khan pieces of 8 alo tinon tluta kanau du tak jim min tlan chiat san su ti in silver chuan alo aw non tluta jima thang har chu a orol topin a aw chhuaka a han har chian chuan ni alo chhuak ut to a han hoi kwala hlataka hi spaniala in then vel chu awa mu thei ani